September ni thum, Abrahama. Chung thil hnuah chuan, Abram, hlau suh, kei hi i phaw leh i lawmman nasa tak mai ka ni asin, tiin Lalpa thu chu Abrama hnenah mumang angin a lo thleng a. Ani chu pawnah a hruai chhuak a, Van lam khi en la, arsi te khi i chhiar theih chuan chhiar teh khai, i thlah te chu khiti zat khi en la ni ang, a ti a. Ani chuan Lalpa chu a ring a, tichuan ani chuan chu chu a felna a ruatsak ta a. Genesis bung 15 chang khat atanga chang ruk. Pathian ruahman dan chuan Abrahama kha eng leh malsawmna thlentu a ni ang a, mipuite chunga huhang chak tak neiin Pathianin leiah mite a nei thei dawn a ni. Abrahama kha khawvela chenga a nun hmanga Isua nungchang tarlang tur a ni. Chunglam kohna a dawn khan Abrahama kha Mi hmingthang emaw, dan petu emaw, ram latu emaw pawh a ni lo. Ranrual vengtu puan ina cheng a ni ve mai a, eizawnna hna thawktu turin mi thahnem tham tak ruaitu a ni thung a. Pathian chunga a rinawmna thianghlim leh dik em vangin chawimawina a dawng a. A chungchangah Lalpan ka thil tih tur hi Abrahama lakah hian ka zep ang em aw? Abrahama hi chi ropui leh thil ti thei tak a lo la ni ngei dawn a, amah chuan khawvela chitin an la thaw veng dawn si a. Lalpa kawng an zawh theih nan a hnua a fate leh a chhungte thil fel taka ti tur leh rorel anga ti tura thu a pek theihna turin ani chu ka ruat tawh si a. Chutichuan a chungchang thu a sawi chu Lalpan Abrahama chunga a thlentir theihna turin tiin. Abrahama hmasial lo nun avang khan ani chu khawvel te leh vantirhkoh te leh mihring te mit hmuhah ennawm a siam a ni a. Lalpan Abrahama malsawmtu chu mal a sawm ang a, tina tu emaw, a chunga dik lo taka titu emaw chu a hrem ang tih a puang ta hial a. Abrahama sakhaw nun thil paltlang hmangin Jehova hriatna dik chu mi sang tam tak te hnenah hriattir a ni a. Abrahama anga sakhuana Rinna, inhlanna leh thuawihna kawng zawhtute tan an kawnga eng chhi chaktu a ni zel dawn a ni. Khawvel tlantu chungchanga Lalpan tihvarna a pek avangin Abrahama'n Krista hriatna a nei a. A chhungte hnenah leh a thlahte hnenah chuan inthawina an hlan thin chuan Krista, Pathian beram no khawvel sualte tana hlan tur chu a entir a ni tih a hriattir a. Tichuan, Pathian nung leh dik awm chhun chu ring turin piangtharte a huikhawm ta a ni.